Aw hei tunah thlam lamah kan chho dawn a. What's up bro man? Hei Lalvung in khel dawn ni khi ta thlam ah. Ramhnuai lamah an lut dawn hei tunah saw ramngaw pil ril ah kal bek a kan lut kan lut ru ni hei. Lockdown rei tawl tuk a kan hne tawl tuk a hei chhuak ve chhuak hlawl mai a zultu FC lam tunah hian ramngaw kan lut mek a hei kawng hi hahthlak lutuk khu pawimawh hei hi Tui an pu peih lo a ka pu dawn a ni. A pu leh phawt mai nge pu ngai bawk hi. Tunah hian kan lawn chhuak kan chhuak phei dawn che ni saw a thaw veng huai dawn a thaw veng huai dawn kha hei tlai khi kan awmna tur thlam chu ni hmel a khi hei a view pawh nuam khawp mai. Tah hian enge kan tih dawn in tih chuanin kan in cut den dawn ni thil dang vak tih tur awm lo kan in cut den anga he cut den nghal thut ang pher nen hian hei unboxing Sangha thuk sangha ur tu hausa sangha thuk ka sangha ur tu hausa sangha unboxing sangha unboxing heta hei mate kan nghak hle bawk a em thu kan hming sawi ve kan hming tinge ma sawm aw hei a tinge lo lan dawn a bei nasa khawp a tui tur kan beisei sang lutuk lo midang hi chuan tui tur hi ni ringawt ama phur ama hi phur em a kan sawi buai duh lo a a hnap a sangha in lo hi in hriat em tan a nu nia tui mek tui lai a rilru chhe khawp mai sangha tui lai pawh dim lo hmeichhia hi dim tawh lo hmeichhia hi dim lo a bialnu hnek vung vek bawk a a bialnu mui hnek vung vek a hei tunah sangha tui lai Kan va tuam nasa ve a Rei khawp mai hei minute khat a riam mai dawn unboxing chhung a rei khawp mai. He ui awm hle mai aw. A rim chu tui ve khawp mai. He tui dawn. Mai phur thak sia. Hei. Sangha unboxing ania. Aw mahni positive kha pi tlawngpui te in hnuai Aw hei tunah hian aw sangha rawn lang tan a hei Tunah in tinge awm te rim ka hre thei lo a rawn ti tak saw saw in kha an ti leh kha rawn bawm chu pawisa ngai em ala ti zui ngai lo ngai lo ngai lo hei E a tui ang a ti rawh a ki phur si hei E tui dawn a rim pawh dik Keu keu te hei hi kapzar. Ka keu peih lo a sa. Tui hmel lek tawk. Unboxing. Hei ka kan sangha chu ni. Lo la khawih chu aw. An hreh tawh a sangha kha hei. Inkhel en zan vel pawh siam chi ni hi. Tui ti khawp mai hlawm a. An ngaihsak tawh lem lo. Tui an ti hle a ni. Thlalak a pawimawh Second 15 vel kal ta kha a sta a sangha awm kha ni hei. Hei hi a nak vel ni ngei tur a ni hei. Siam tu pa hi oi a an ei vel thin te. Oi la bih ngar ngar a. Khawngaih thlak khawp mai nu tih hriat tawh lo te hi chuan a sazu te pawh hi ei vek a nia. Lalma sawm a hnah kha thial tawp rawh. A hnah kha liak rawh. Thial tawp rawh a hnah kha. Tunah hian nawlung lian chin mermaid Uzara Mermaid Uzara e khal ania single rilru na mek Single lo i hre lo Lan lo i hlo em kha nge kalsawn leh daih a kim Hei luipui ah kan cheng mek a ni luipui A lo inthlak a chak a, an han phawk leh sia. A kawr a veng tut a ni tunah hian. Hei. An phawk leh sia lungawi lo khawp mai. Tunah hian nileng a hun kan hman zawh hnuin eirawng te khan an bawl dim diam mai a, bawl ah chuan lo in lo in thlahrung lo mai ro mei te kan chhem a hei tian cooker washer kan keng lo na in tih hian dekchi an chhum a fanghma nen hetah kawl te an fanghma ten tia hei hetah kut ten lo sil thul aw a ti lo a fel tawh ti lo a fel chuan hetah hian hei chaw kan ei tan dawn tawh hei Sa rawn a chhung duh lo a kan nghak hlel kan nghak hlel tawh sia hei hei ni Tai rawn bu nula tai kan chan dawn lo ang. Kan thu ran tawh mai sia hei saw saw sa sa an la chana chuan kan hmuh kan kha zawng khan hriam erawh se ka battery thi dawn a chuvang chuanin nakinah eizawl lamah ka rawn ti leh dawn nia kha zawng khan ni rawh se peace kan lo lang leh si kan duh tawk tawh nain hei vawksa rawn chhung chiah aw hu. I rawp a mi? Hei hei hei, ka lan ve ha pawimawh ka lan kha. Hei. Chief cook. Vawksa. Phur phur lawng khawp mai a. Hoi hoi. Vawksa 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 chhum chu. Vawksa vawksa. Vawksa chhum chu. Tui dawn mangin ei ve chak em? Ei ve lo mai rawh u. Aw kha zawng kha ni rawh se. Kham tawh a kei chu hei. Aw kim nen kan kham tawh a. Midang hin la kham lo hei ei thei hlawm khawp mai a. Heh ve tawk. Heh ve tawk. Heta hi Saru zar pawh tui atang la thu ngar ngar a hei heta emaw sawm pawh. Kil hmasa ber a. Aw inthlep vek in hei hi hei amah inthlep vek. Heta hei kan cook Lama pawh. sawm chu a flexible lutuk. Aw heta. Wolverine a. La ei a aw. Nangmah tak tak an hmu duh tih kawl teh aw, nangmah tak tak. Kham thei lo nangmah tak tak. Heta Kham thei lo a. Heta sa la tam a hei e, heta a hnuaiin chaw la awm bawk a, hei lima sawm te ei zawh tur a ni kawl te nen. In chhum belh tir a, an sawisel thei lo. Duh leh car ah pawh an bar mai ang. Hei an la kham lo a, pahnih kan kham tawh a. Kan sawi tha duh vak lo a, kan kian tawn in heh se a nuam chiah lo a. Ma kawmawh.